Purama mikhwal nula ziak tu vanal dika te dika kan khuwa hi in zalinu fa tia soingam chu ani ve to ome lir thein alatlo po lutuk lova tha lai hian lir thei te chi deuh chu bung ro engemuda chuan alo lut ve zau ani nikhat chu kumdang ron lut ngai lo motor lian ve deuh chi hi a ron luta tle mojin chuak ngun deuh te le hoi har deuh te chuan 407 ani hi anti dor bongrot le ma zong ron phur pa in thing zayan ron zong pa a chu motora chuan nul hlai tling zet ngau lam deuh okizang khai tak mel chelo tak mai hi chuang ve a motor tanga ron chuk pa in dor nei tu te chu puramate in omna lama zota dor nei to pa pulian zuala chuan makti mel deuh tak hian tu purama mo anti deuh he hoa nula chuan puram liana ania kanu nu tra atile maya pulian zuala chuan khu ta veng thanga khuan an in tak i hrelovang a mama nang hei iu tunge ni kha atia nula chuan nuisen san pa hian vanlal ruati kania ruati min ti mai thina atia puzuala chuan ani tak chu hei i ruati hi i puramate na josuai ro in omangem le o ati zui wanga nula chuan zukalila oman omlo le kanon chole maidon nia atia an kal thata a pulian zuala chuan motor khaltu te hne na chuan khoilam nula nge a atia motor khaltu pa te kima chuan kha sota lungaw khuwa mi so ania minlo phara keini kan pani chau kan no ni bok nen kanon kal ho ta ni kha a fel mel khop mai atong du lutuk lem lo na a atia lang ho na lo huna bong le sial po ma ni in lam panin anon ho chana sikul no pangthen khat ma ni chung te fe ho muak turin ram lam panin an chiar nak lama chumi ruatinan mu phei chuan alunga tileng hle ani ome puramate nu pa hi an fel em maya hetia atunu aron jin po hi an nu pa hian an lom thiam em maya abik takin puramaril ruwa mana an chung ko chan chin te aron thar le a tra tur nge lom tur po a sang thei lo hial zokani zana lo nia puraman mikhwal nula nei ti hria in tlangwal mai ni lo pathloi chenin puramate na chuan anin ka pup cho ta zut mai ni chu ruati po thing tlanga seilian ve tho ani wang chuan thil kong mang chu a hrelo em lova tlangwal ho chu anin soi thei siak tran ta atira ruati phei chuan an fiam thu emo ting nge zoka anin seilian tola a then te phei chu anin hial thin rim talek lek maya purama chuan e khai hetiang turan ngai love kho khat tlangwal te chu nula rim na chuan inkom ho dial turan ngai alo tia lalveng tlangwal chuan veng thlang tlangwal chu tana ngain a chuak taw tangak ngaka an veng lam mi te point an zui chuak ta phewa an ngoi thapa ruati chun nuam lo atingei mai leng hon ara lo khuang thliaya tlangwal ho po an trin zo ta hloma puramate po reimeng zui lovin an mu ve ta a ruati chuan thil thleng chu makatingei mai chu rengot chungai tuin amu hil thei lova dar som pakhat le chan ve lo ria muchuakin aron jam chei ti chuan char chon veng lama ui chau rual bo lui thom chu a hreta a aril ru chuan a enga chuni takang mo ati mai maya ui bo chuan ron hnai zel ni hian a hreta tlat mai le ameng deuh zoka a thu chuak ta hlol mai ani chu a hriat ang ngei chuan an ron hnai ta zela a hlau ru ta riau mai le a puramate la engma hrelo ang main an mu hil to si ui bo chu re duaka chutia are lai chuan ui pakhat chuna nei ti hriat tak hian a chiau ta von mai le nakina phei chuan puramate thom ol chu arita dot maya ruate chu khurna sa to ngai mai a then ko na an la bo luaya chuta purama po lo harin thom chu aron hrewe ta a ui bo na lam chu tukver ong atang chuan an bi ta a thlayang fia manglawa chuan mi pakhat ding reng ni om takhi awa muwa mi hringe ni angban ati wanga a chang le chedeu hrut hian awa mu thina chutia bi thlak lai chuan an sut ban chu a riduta a hoilet wata
a kol phe khon var chu la in pona dim te in a chuaka in hnuai chu a zu thuna engma a hmulo a chuak le wata kon lam chu a va chhun pheya mihring nia hmu po chu a hmu le to lova mu sual tur om ang aum le om lo va thi thlai pa in ava en chianga mak ve deuh mai chu a hma loka ui chaw rual om khom bauh luai kha in hnuai lu hlan nge ni an lo tlan dara an in laman pan ta nge nia a khat to ka an bauh ti mai lo chu riat zui tur a om ta lo a tu khua lo var chu le ti atam ngai mai a thenin ui khan enge an bawang an tia a thenin mikhwal nula in atlang wal leng in ti thiam lo chungchang an soi boka a bik takin khotwal nula than khat chuan an du tho tan hle bok zan danga la thleng ngai lo chutia a ruala lo thleng ta chu mikhwal noralan lu wanga an ngai deuh ani ome puram te lo ho po an ngui deuh ngiai maya an ril tram chaw deuh nen piki mi chuan engem nu ma te in hmu em atia puram chuan mulo no pangdot soi nge nianga mu thiang lo le ati maya piki mi chuan amak hle mai ruati ronjin ve le a ma om ngai hle lo ati deuh bora puram chuan a hlo phang ti a hlo om khop mai ati chara zirtop zana nia thlapo chaklam tlang dung nau zuar zo chip sang lai phena chuan in thlashun hmel zet hian alain thugru shama a boruak en chuan kol po a en phut to a no pangero tun lai boruak chuan a chian hne wange ni pon tawan tam lo hle alu lu zol chen khatero in biruk siakin kom kara an la tlan ritlut tut tho mai tlangwal chen khat po mikhwal nula ruati rim tur chuan an chuak ve tham hloma leng an tam thei em awang le nula chen khat an tong thei hlom dewa wang chuan tlangwal zong chuan len tina an tin to lo ruati teina chuan tlangwal an nui dura chuti lai chuan no pang thlabar au thom po a richel chul boka tlangwal ho chuan an hre mai lo chuti lai chuan tlangau pa chu lo lutin so no pang so wangai ven te u an om dana dik lo ne nang e mai alo tilut bora tlangwal ho po an tre haka no pang pon to na lam an pan sung hloma no pang ho chuan thlan mul kong lama tang son mi pakhat lo chuaka ngoi renga kan en line khoilama nge akal po kan hrelo a bo ringota an tia tlangwal ho ti ngai na hrelo chuan in mit e kan i lek chu an ti saka aruk tak chuan nuaman ti bik chi lo honan ala ma si walu le nuaman ti si lo chu anin khapa takina chuan ala ma lom kan trin rual don nia ti in ruati teina chuan an valut le ta a tlangwal pakhat khuma chuan kei chu ko oi zong ani top lo mai so pusi na fapa phaisa chu an duat chuala do he si tra bel si ka beng cha kania ati loya pakhat ve thung chuan nimin lok po khan an ma ni mai ni lovin bong po an tlan chi a han oi lo sak ngot thei po ani bik lo alo ti a in nei tu pa purama po alo tong chuaka hetiang hirin dan thiam har khop mai ma nina han ton ve ngei lo phei chuan a oi om lo ve thei tho alom ma se thil enga mo hi chu kan khotlang a hian a omani ati chara tlangwal ho chu an ngoi thapa ruati chuan renga nang hlau ve em inun zun po zungam lo ati chaka atia an nui la ta dar tara chuti lai chuan kona bong bok lai chu hlo nei ti hriat takhen an tlan chele ta dum maya tok verbula thu ho phei chu tap chaka ain son chho dia ka purama chuan a tunge moni chu o ti pa chuan atan chuak ve ta ngala bong chuan huan kon phei lam zo in achang le vuak lim zok ang hian an tlan zor boka purama chuan chui zui zelin huan kon chu awa thleng phei ve le a ma se a than phei chuan bong khan lo tlan dar le man to ani leng hon ar khuang chi a thlapo kang sang ta buka a eng bial pup maya ma se ro me tam e ma wangin a eng ano lo lungero atileng ani tlangwal leng an ho rem ta ti chuan le ui chau bokan ron in lar le ta thlan mul kong lama tang chuan ron bau phein ko chua chuan anin hor khoma achang le an chiao vona achang le tlan chi ang te hian an han tre chel chul zela
còn bula ho chuan ui chau bo na lam chu bang ong atang chuan an bi thata awa mak tak em tungen bo sole puring awa ang tak ve ani le lowe a mel chuan ngai awa ti thalo si em ti chungin pi thani chu an in chunga chuan a te ta chel chu lani chu thenom pa te ho an tlang khom thuaya angai na pon hrelo tlang hlom hle zan reilamani to wang chuan mina zongin an thlem lova pi thani hlau po a zia om to ti chuan an trin dar le ta hloma pi thani hi an pa bo ral to in an chung ko hi pathum chawan nia zan a rei tel tela a thoma rap thlak tel tel mai ni na lang a mu thei deuh then khat chuan pa pakhat luvar vo mai lian tok tak hi vei hian an mu thina a ron in lan don hian si hal hi war takaron ramin thia ron thovuk vuk thin an ti khowar lama chuan purama zun chuak po ron thovin zun rama wathiara chuti lai chuan veng chaklam puro chianga te in hnuai nge ni chuta tang chuan choifa hi aron thlok chuak ta dia mai ani chu atira po purama chu a phudeu zok nge ani khowar rual chuan puro chianga chu kalve ta a purama chuan an rin ang nge ani thu zual ko ron kal hnu chuan an nu chu a hril mala